Jeremia bung som hi pakwa chang som pathum tin min zonga nga an thin lung zonga min zon huna chuan min huang thu fing te bung li chang som hi pathum thil dang ber ani thin lung veng thoro nun na lo chuana ni si a kan thin lung kan ven that chuan kan lei kan ka kan veng thai mi pui te kan soi longa kan nun dan kan che ji en kim control lek don ni thin lung hi poimo em a chuwang chuan kan thin lung veng thai la nun na lo chuana ni si te bible in hril ni kan thin lung kan ril ru kan control chuan thin lung thiang hlim ril ru thiang hlim kan nei anga pathian zara engkim pathian nen ti thei niang lalpa ne ni hun le ni te itun hun man me te lo man nuang ve zel le